lal nu ro thap sai ming lian ni le apasal tha te bung li na ziak tu zela boy tlung shat nokan anaw kai ruai thin lu nei lova ahan thing zik bul tluk thum top mai ahan mu chuan athin rim in sum man lo chuan bor u ti in anaw te ho chu a aw ta tu maya mi pakhat mi som ni don in an han bo ta ka chuan puthang do la po chu in veng rei thei lovin an bo thu ta a nung khirin pasal tha shat no ka chuan anaw chunga hriam lek tu chu ti riamin anung chung chuan a beng te a hnar te a lei te hlepin anun ron suwa sual rong bol nan a man chiam hnuwa a ngong chu a zai ngata zain a zai bunga chumi te chuan nu po thup du lovin an kholam panin an hotanal nala chu hnu nge chu ser mun pasal tha char ko ya le anaw te ron chui zui nge ya chu ani lam zo khotlang a po sairam chuan a tur ni atana an lo tin zon ni a lo her chua meu chuan lam zo khotlang a chun ram chuan na akal tur te chuan ko chua lung do chu moi kual pu tin an lal sai sang ale an pasal tha rual u te wal u pa te lo thlen hun chu ngakin an thu ther huang maya chutia ti ti lat lat chung le lim nui le ham le thin chunga muam da om vel an nga le nu chuan lal sai sang ale a upa te wal upa te le pasal tha chon khau ral tha chunga te po chuan ko chua lung do chu an ron thleng ve ta hlola lal sai sang a chuan a o han thian rak rakin ti hian a ron tong chuak ta a lam zo tlangwal te u ka chuang tak zet chewa in pa te in choi moi na hi in tlom ngai na te in huai sen na te hi ani tin sareng don nia mi pa fa chuan mi pa takatol huna ar patlan hun aom thina mi pa takadam le tlang khata thile ruam khata ti hun alo thlenin aniak sai pirtiat po in antol ngai love mi padik tak te chuan atul huna torna po chel takin antur chuaka beidon na himin ti chak lo tu ani thin ti hi sarangang cheu mi pa fa chuan kong aom to love ti to nuwa asual chuakin kong khar a mu thin ti hi lam zo tlangwal ten sarangang cheu in aya u te za na hi in thla tham lo chung chuan in nu na huai sen na khan a hlat ngai lowang cheu tluang takin in tumram thleng ula hlotling takin tlang in ron thom don nia ahuna lam kaltir manghil lo ula in thian te phat san tu ni zakang cheu tluang takin ka pasal tha te u a han ti chuan lam zo mi kol wal rual nun zira mi padik tak nun kong zo tu te chuan an ram chuan a tur mun lam chupanin an kal chuak ta zut mai le eng tiang in tlang ron thom takang mo tunan thrader silova pasal tha hrat chingan ma ruain akal butut tlut maya silai fungruk choi omin abak chuan feite thalte kengin anther huang chuani bermai fiam thu thiam lai tu ale zahema chuan fiam thu thoin annui le ham thina rangkap lian ale ek chete a chuan nu dolin an thian pa fiam thu tho a chuan an lo nui ve hak thina an ram chuan a mun tur hi hla le ma se ram chin chang hre tak mai pasal tha sang chinga chuan pumpel lama chuan anaw te chu akal pui zara tlangwal tha thajek zok tlang tak an lo ni vei rol nen akara zan khatan ria kani chuan atuk chuan an tumram an thlen mai chu an ring tlang hloma chuan hu her hreta chuan mun rem tak an han thlen chuan valupa man ku nga chuan khaile cho chun bari la lo fing enge moza kan kale nuwa ria mun holama kan invom lu hole na tur kan sa anga zanria me tur therlo holin thalnen in tek chuak man tura inga yang u a han ti chuan muang lovin cho chun chu an bar ta zunga anei kham nu point rei chol khomuang lovin an kal le ta thuaya chutia tlangwal rualte an han kal le tak siawa chuan an tum ram po chu an hlat to lo hle maya mun rem tak tun ma po aria na an lo man fo na thin mun an thlen chuan
valupa man ku nga chuan chulai munaria mun sual lai lok chu rotin tlangwal te chuan an ti tur hai hau lovin an han phesang sanga chuti lain tlangwal panga vel chu chome ther hlo dap turin valupa man ku nga chuan an thal nen awa chuatir thunga lamzo tlangwal te kut hi amal somin an kuta muitlang hle a lamzo khoram wal chunga la sawa an la tam vei rol nen kudruak chuan tuma an ron hlo cham ho in an rin om lo tlang chuani ber mai ser mun kho pasal tha char ko ele anaw te po chuan an kho palu ron khai tu te hnu ma chu chui zar zarin ngopui kara zan thum an mun na alo ni tareng mai pasal tha char ko ya chuan anaw te chaw deuh to chu a han thlek kual dan dana e khai naw te u I chol hlekang umiang chutelo chu kan chaw lu tukange a han ti chuan anaw te po chuan kam khat po chang lovin thut mun an rem ngal sot loma chutia an han ha dam shet nu akalan han siam lein mual lian tak an chuang chuak an han hoi kual chuan an pialam rala kho pakhat kholian tok tak lo pe at mai chu an mu chuan pasal tha char ko ya chuan thok han la sang sangin ole naw te u he kan hu chui hian tual pui khuwa pan ria ka riat chu he khuwa hi kan khuwa aya kholian ni in pasal thanga khuwa le tui an ni boka he khuwa te hi an lo ni ngat phei chuan kan bo chil mai lo afu nge in karinga a han ti chuan anaw te ho po chuan mak ti takin an pasal tha char ko ya chu an mel deuh ha loma pasal tha char ko ya chuan he khuwa te hi atul chuan run kan lal hian adu nge yanga ma se tlangwal ten fing taka malak afu nge yang a han ti le chara thokhan la le halin chu kholam pan chuan an hu chui chu an bi le tangat ngata kalpa chuan pasal tha char ko ya chuan naw te u he khuwa hi kan bi zuyanga kan kho palu khai tu te khuwa alo ni shimani chuan lamkal tirin kan bi zuyanga chetlak dana atla chopin thu kan zam mai don nia a han ti chuan anaw te po chuan lu lo buk chil ngatin pasal tha char ko ya vek chuan he kho nai vai birusia hian omna rem I han dapang umiang a han ti chuan an malam kho pan chuan an kal le ta sawa jingko la lo en le me chuan lam zo tlangwal te poin kho en tirata khan puingo panake an che sak wangin khan puingo chung cha thim rui mai chu an dai lu der to pasal tha sang chinga chuan ma shuwa in thom dim takin anaw te chu akal pui zara tlangwal te po chuan an wal upa tele an pasal tha te hoi her dang ta chu lo hre thiam thuain thom dim tak chung chuan an in zui zar hloma chutianga ngoi renga an han kal tak trawa chuan pasal tha sang chinga chuan anaw te ria mun sual pui atum na mun chu an thleng ta der maya pasal tha sang chinga chuan khaile helaya hian ria mun sualang umiang a han tia tlangwal te chuan chelo bik ni hlau takin an phengal sang hloma karlova chuan buk lian hem hom pathum lai lungthu anga in hoiton vekin an han pe thuaya valupa man ku nga chuan khaile ranga te thian za ho khan in thal keng ula zanria me tur hanjong te u silai me pu ngam na chi ani to lova chu wangin va po wak thui lo hlomang cheu a han tia rangkap lian te thian za ho chuan thal keng te thal chu han ban thuain ngoril lama chuan an pilbo ta thuai hloma rangkap lian chuan chim lampang ram chu hrut kual zain thui tak thom dim taka beng chireng le midlen reng chunga akal nu chuan amalam hlalu tuklova chuan leiper thum dot thom chu a hreta thuaya ngun le zuala a han ngai thlak chuan sakhi ke per thom ang ria ya a hriata wangin fim khur takin ave nai ta hriawa sakhi po chuan hlau omat nai ni in a hria nge ni toite han tlanin ake chuan le chu a per ri tlat renga rangkap lian a chuan hnai hret zelin patling hlam li don na ya chuan ave nai thei ta reng mai rangkap lian a chuan a thal chu bial kang khopa han kuai kul popin
akuta tang chuan thal fang chu a thlok chuak ta fur mai le sakhi chal zang dum thul mai lau om nai ni a hria ter at mai chu zuang zokina tum le chi a chu sangkap le na thal fang pani na chuan a ngong tuma chuan ava ver le sia maya sakhi chu vir nokin thole a han tum chi a chu sangkap le na churon dok chuak zokin sakhi a ke ma a in beng kang chia shok hruya tang chuan thi ron chuak ngal puatin sakhi chal tan po tho han tum le na chi zia reng ani to lo ti hriat tak chuan a ngong le hnerem thlap chuan a ke aleng mar ota azal tariai riaya sangkap liana chuan sakhi chu han po bahlat nolin muang to lovin buk lampan chuan a hotanal nala buk a han thlen chuan zahe ma chuan sangal sum li borvel lo kap ve in midang ten vashit le shuizik te ron honin an valu pa zamana chuan e khai le silai ri hau lovin chome kan nga in kan nei tha e khonge zanin chu noilam po bi hlei thei lovin o kan han nong le a han ti chuan rol thar te chu lo nui thatin valu pa zamana ber kher soyatan chuan an lo be sei lo ber ani sia valu pa zamana hi lavalai ang reng tak classic voice som level mangliam to ral rel le thuak phim zat mai thil reng thu nu do na ti masathin miro rum zat mai ani a lal sai sanga hian afin zia a hria dru khiawa wangin valu pa tlangwal te hruai tu beratan aruat reng khani chu mai pialama pasal tha ming chal ngat lu pathum khaya ralu ai thei chin ngatani a apa hi pa in vong tak tai matak mai ni in khuang voi ni choi thei om chuna ni a lalmual kil ni lova khuang choi thei ngat chin chuan ngai san an hlore thina ni zamana hian farnu hlir paruk lai aneya ama hi mi pa om chun ni in a farnu te chuan an u chu an za in an choi moi thiam bok nen tin apa chuan lam zo kho chunga chuan pasal tha ral that chunga ti lowa chuan ruala khum em boka nupui tur po ngai sak mi ni se chuan avan hau lawang le pasal tha ral that chunga hian tum ni ram lama thang chuin tum thum lai khuanga choya ram lam le in lama thang chua pa ni in pasal tha ral that chunga ti lo hi zamana pa za sho ka hian phak lova nei love ti in an chung kwa an muingi la bule bala le rana malsomin an muingi le maya chu wang chuan tlangwal te po chuan an za hle rengani ser mun kholama po lal le upa te chuan lal in chunga chuan thu khelin an thubial tiu hloma upamin chuan ti hian pasal tha te mit mei veng tak chungin thu aron soi chuak ta phong maya lalpa thulum kan har satle maya ti hian kam ka han sebrem ve don teang ka thua ero ka mei chetran trolem lova thale om nia in hriat le kamin lo chil ve mai don nia ti na puan ven chu han sok tom ang tei to in a han tep chapa chumi nu chuan ti hian aron tong chuak ta a kan pasal tha chhar ko ya le anaw ten kan khopa ku thak tu te nu hi an bi me kani a tlangwal rual khat pasal tha in hovin an nu hi lave sela an chui tom na khuwa chu an lo bi nge in arin oma chung te ni chuan ke ni khuwa chawin kan ter phak lo tur khuwa le tui lian te an ni chuan kan kho thenom nai lam zo kho tlangwal te puina po kan ngen mai talong tin lam zo tlangwal te theina hi asang hle maya tun ma tang to in he kho tlangwal te an pasal tha ten an vil dan hian mi panun kong dik azep kim chiang hle maya khong lung lal ro puin in ti siang na abuat sai tum po khan phare nganom lo kha tin kan kho tlangwal te o ka a kalo hre to a an pasal tha chon khau ber mai pasal tha ral that chunga hi zamuang kholama tanga pem hlim mai ma ni se lal sai sanga beng akut ding lama ne chiang khom maya ral rel thiam tak wal upa man kunga te poin alaka chuan
ral rel thu ze po an zep ngam lo ani ome a han ti chuan upadang te po chuan rem ruat na hran han chaw chua mai tur hrehek lo le an lu an lo bu khumin an lo pompui tak clear a chuan lal po chuan oron thian ku kin ole ka upamin soyang chuan set han lama sata ila kan pasal tha te hnudom tur tlangwal som thum vel chu pasal tha le wal upa pakhatin hovin tuk thua nei khama liam ve ngal sela chu thu chu nang tlang au pa zolbu ka han thlen ro khai chung kan chin bi te thu chu min ron kam thot thuai ula chumi azir chuan ma kan la tura nga yang u o a han ti chuan an ro rel chu bil kima in nga in thudanga an pakai ta thuai hloma ser mun khuata hian an tum angin ma an laman mewangem le an pasal tha chon khaute panila sele pelin an ram chuak dai mai sia a pasal tha tuai tir za ro ma chau chu tu na kho nga pasal tha om chun ani lain ser mun khokiang loka chuan chakpoi pasal tha poisak nei lo en khup lumler lal khualdanga pasal tha tele lumler tlangwal te chuan ser mun khua chu ko en ruala hup tumin an bi khiu mai sia helal potok tak mai hian ser mun lal fanu mel tha hi afa patum puyatan an phalemo phallo emo ne chu tumin tum ni ngot an lo thok chuaka ma selam zo tlangwal rualten he khua ser mun hi an kalpo ngun hle ti an hriatin an tum anga tilo bokin an let le ta khani a an pasal tha chon khau ber mai poi kholam hlataka zin lo hon hun ngakin aron hon nuwa ti hian an lo thok chuak le ta chuan si a ser mun khua hian adai tama mel main an bi ti hrena se zong lungmuang in zan mu an sing hau lowang le zandangang bokin lal fanu mel tha sai ming le ni po chu tui takamu in athosek seka khovar don na ya chuan ser mun zolbu ka silai apuak ta ul mai le chu thom chuan lal fanu mel thatlang thang tran me mutui lai po chu tho phan nei le lovin aron thutir lol maya mi pui nu naw hlau thabar tre thom le mi pa fa in tho sa thom nen pon lam chu akhat ti hria in a han hoi chuak chu apa sai kho ma chuan a milulak chem chu hu min kong ka bu chu alo chu ran maya chuti lai chuan pon lama tangin an khotlang wal pakhat lanau pang tak chuan lalpa ke madar ngama kalolu done iu pamin fapa do nge ngaten heng chakpoi ho hi thurual puin chimvenga tangin ma an ron so ne lumler pasal tha chon khau en khupa lal khual danga pasal tha te an ron thok chu ka ni mele a han ti chuan lal sai kho ma chuan a mai chuan an duan ma kalu seite min nek je chule dara ka fanu hi char lama chu puila tui khur kor zo puila lam zo khuwa pan puyang che ati man si ati chuan lal in chunga chuan poi tlangwal pani an ron lumlu zok maya pakhat ron ding chi chu dara chuan a feiken chuan a han chun zok maya pakhatin dara sa tum lai tak chuan lal sai kho ma chuan a lu chu ron chok leng lop mai boka lalpa chuan a fanu le anu pui chu enin chemteinu i fanu himnan le i himnan tlan chuak ro dara lo le to suang che ka fanu le kanu pui hi ikutani e an himnan thei to pi chuang ei karinge a han ti chuan dara po in lal nu le lal fanu chu a hnuk dora ma se an tlai ta ti hriat takin lal in char le kong ka pui lama chuan poi tlangwal te chu an ron lumlut ta zok maya chuta pasal thanun zirtir dara a han che tak ngat mai chu poi tlangwal ho chu an thlep no phi ani ber mai lal sai kho ma poin dara kai za lo veng veranin a upat anga en mai chi ani lo na alo lan tir ve zel boka lam zo tlangwal te pasal tha hova tui takamu hil te po chu khowardon na ya chuan ser mun kholama silai puak on thom chuan ron kai tho ngal thuin upamin manku nga chuan wai ser mun khuen runan to kaningat mai chinga engtin nge kan tiang a han ti chuan pasal tha sang chinga chuan tiru chan man nu naw te tal kan nei da lo mo
ipan teng u ti na thuam fom kho min ain siam ngal zunga lam zo tlang wal te chu in pei thua in chak takin ser mun khua nai na khan nai ber lam pan chuan pasal tha sang chinga chuan ma a ruai ta par maya lam zo tlang wal te chu pader de berangai te po ram lama kher zong tlang wal tam takin an tluk kher lo tlang wal te an ni boka an kal chak per tlang nge mai le dara chuan thei top chuin lalnu le afanu chu din hlia in atlan chua theina tur kong chu amel ruran renga nakina chuan kong kuwa chu amu mai donin a hriat lo awang chuan lalnu bengbula chuan charlam porlam mi te so ka bo kuwa anga ifanu nen hian chak takin mong puk lama tlanang cheu ahan ti chuan lalnu chuan hlau khur dar chungin alu alo buwe ngata chuta le pasal thatuai tir dara chuan charlam kong karon nai te chu nai chil thutin ahan sat le top hlom tamaya le tuna ati fiak thak ngala lalnu le afanu churang takin dara vai kuaka chuan tlan suak ngalin sai ming lian ni chu tlan masa zoka atanga anunga chuan anu chuan ron ve ngalin mong puk lampan chuan an thanei zong som khomin an tlan dora dar ming lian ni nu in oi kanu ahan ti chuan dar ming lian ni chu ahan le hoya dar ming lian ni kan tile ta der mai abui thak thine dar ming lian ni kha sai ming lian ni ani anu chip sama chuan poi palian zat mai chuan ron thamin leichara chuan ahan the tlu nok maya bo zuin asual zui chuan ita der mai sai thin rim lutuk chuan akianga thing fak chu in anu lampana tlan let le atum chu alampanin tlangwal panga lai an tlan a hmu chuan le hoi le ngal zatin anu mang ang pui ngai au vong thom chu hlat zong in atlan le ta zoka mong puk thlen na muala a han chuang chuak chu chuk zong in a chak thei ang berin atlan thlabor bora khua lo em to bok nen chak le zualin atlan thei ta anung lama mi te chuan an ron nai chak em awang chuan a han le hoi zok chu Shuizam palin athang oya chuan athok thla hi aniringot mai atre tuara engtin nge om dan tur ti po asuang tu man lo lai chuan mishing tak salum thar mai chu azuk bo fu tarok mai le chu vele silai ron puak dotin aron tu te chu anlir top ta mai le sai hlau lu tuk chuan amit ching na khur dota Zumi pati sa ro sek phiar fat main apom nola mun him lama atol pui po chuan melma po lo ni se tal turin thareng reng anei to lo zoi vekin zumi pa in apom dan ang chuan ain then lop chu ani ber mai chutia men po meng thei lova a om chu thir le thir in khak ri chor wang chuan sai po chu aron meng ve ta hlol maya athil mu chuan amen zau tir ko ka tlangwal pian thiam tak te chuan an ralu lak chem nen poi tlangwal te chu an lo sat lu top maya akut king khata ama pom ka nga akut le lama achema amel ma te sat pop mai tu chu amel en sian a han tuma ma se amel reng am man hau lo sai hi mei chepian leitling pol takni in ari vei don nen chu tlangwal la chuan naute pom taka pomin akut king khatin em main achel tlat thei mai tak chu sai makti to ber mai chu ani sia akela in leera phader lo tia mu ngat phei chuan makati na azual sak le ngal chung poi ho te an han tuk zau nu chuan ranga chuan sai chu zo zet main apia lungmun mun rem dewa chuan apom phei thuaya rangan nga ahan tum chuan sai hlau chuan a ngonga pom betin akonga akhera a oma chuan a maya thukruwa avoi khatna atan chu akul nget rin ngam tranga chuan a mai phumin naupang chetra takin atap ta liam mai le ranga chuan dam dia hian nula thamuang takin omro tuna chuan him to ahan tia sai po chuan mit tui chu shuhulin
chu pasal tha pian thiam tak mai oma ta chu lo dak chuakin mit tui dir zoi kara tang chuan chu a him na kul nget mi pa mel chu mu tumin a han dak chuak chu mi padik tak mit meng pa tak mai le lungai na mit tui kara var par ar si eng moi tak mai ianga mit meng moi chu a in tok ta chat mai le atu ve po chuan za po soi thei lovin an mai in si trap chuan an in an ta vong mai le mang an na lau na trin na kara lai na khongai na torpui na mit meng kara mangai na triak tura amu ke tir te chu chung mi pani te mit meng in en ton vong chuan mu in thin lungariak lo piang chu pau pui lo ma se an va han in mu fia saksi em sai mui moi cha sen deuh tap chu aphuder dera abianga chun mit tui chu lo luang nge in alungai mel ma in moi na du om na a hring chu ka nei si chuan alungai na thin lung na top khok chuan chel tu tang a tha thei lova moi lo po don phal lovin anin pom vong tamai si a sanga chuan nula hadam la ike mi kherna hi phella han thu hadam te khai a han ti chuan sai chu har zokin chuti lai chuan lam zo tlangwal te thom po ron chuak le in sai po chuan zawanga sen op chungin oi a tunge ini a han tingota sanga chuan lam zo tlangwal ranga kani e tin alo chang thuaya sai chuan an kho chung zon khudum ngun chu thlirin sanga a thian te lo chiau au ama nu chon zonga ding pian fu that mai chu amit sira rala khatia lam zo tlangwal ten ser mun kholam pana thei top an han chua khan ser mun khuwa te ral laka an in hum him na thin mong puk thlen ma tlang dung zam nuam lai chu ron zo chovin ser mun an han nai ta ti chuan an lam pana ron tlan thom an hriat vele an pasal thama hruai tu sang chinga chuan anaw te chu inzar phar turin akutin a hui nga la sangkap lianan ama lam ko a han lon chuak chia chu ama chuan alam pananula lian zai mai nau pangte lawaron tlan thlain shuya palawanga aron thlok thla titi chu ani po chu in ring man hek lo le aron dela aron botak roka chuan athang lei hrui sen buka chuan an pani chuan an tlalut ta thoi maya sangkap lian chuan tang boi manani lo tin ria in adin mun asiam rem thuaya ma se poi ho chu an ron in zar pharvetlat maya nulapom tu churon bitum antum ti zahema ek chetea zabiaka don kulaten an lo mu in sangkap lian kianga tran mun an ron siam fel man sia ti in oi tlangwal te chu an ron thleng taroi maya zahema chuan sanga kal thuero kan hnung lama son ti ina han awa sangkap liana eroin a thian te tol sana tum hau lo ti hriat takin a milulak chem nen akut le lamanula pom chungin a thian te poi tlangwal lo tlan te nen anin bo chil nuai na chuan keite ang mai na ron zuang lut ve a chuta akut le lam chawa melma poi howa han sat thum zot mai chu a thian te po chuan makan tikher mai sangkap liana zet chu liam tur po ni se a hlau om dan tur molin an thin lung aluang han hial renga poi ho te an han nor le ta ka khan nula pom chunga nor ve zel zong anula pomin thalfang tong fu thei ani na chu tharanin atol le ta jok kha ani renga pasal tha sang chinga chuan anaw te chu han au khom thuain hei kan ma chon tur te hi poi ho rawa po to khir tak mai ni thin ten ni a chu wangin tran kan la khong angai view don ani nula hi tlangwal pani in lo veng tlat ula khaile kho chung thom larina salam chu ipan zelang ule sanga hian chualama tangin tlangwal som ni hovin in ron noranga kele tlangwal dang som ni in tlak lam khana tangin kan ron nor thumang sermun tlangwal te hi atop ra thleng din puyang o khaile a han ti chuan lam zo tlangwal mi hrat ko kheng ni tura valu pa te le pasal tha te lo hrual hrep
to te chuan an puan ven soi chinga bil ngetin an ral chem nen ser mun khua chu an panta sang mai le dar chinga po chuan an lal nu chu puidu hle ma se akianga mi te chuan an ron nai chil e ma wangin apui mai thei bik lo lal in chunga la za chuana ron tlan lut ve lavin lal sai khoma adin puya melma poitlang valte an huisen e ma wang chuan lo lut lo bitum tur an om reng mai lal in chung chu thisenin abual hu sen zung to a lal sai khoma po a him reng bik thei to lo aban bula chuan khab zata hliamina om to a za chuan ala amal puya hliama tur to bok chung lu sei mi pa fadik tak te chuan tol re ngan tum lo poitlang valte po lal in chuata an let nu to mai bok nen lal sai kho manu pui sai thua mi chu poi pasal tha in adu to ka nga nu chuan a chip sama tha min saruak ngial ngan chuan chun e na ngat chuan a nuk ta dor maya aulian tak chuan sai khom ifanu khuwa wang no te sai ming lian ni itlan chuatir ve amo enro inu pui chunga hian enge ka ti hi aron tiku kuk mai chuan in bei mek te po ati top soi maya ser mun tlang wala dam om ang te chu anwal upa chalngu ra chuan tuna a han ti thota lal in hual chuan ser mun tlang wal te chuan tran an khole ngal sung mai oi pasal thanun rong zet main a han mu chuan ner sokin anaw te chu han aw tuarin lal in chunga lal chulu khung le ngei tumin an pan ve ta cheu maya en khupa chuan lal nu chu lal tuala chuan a chip sama tha min a han nu kual hona han phiding zotin ser mun lalpa enro ka thui oi lovang mo ron in pe ula I chung puinu nun hika zuwa ni mai tur tin lal nu sai thua mi rok chu a han zai ka kloi mai chu le thi san ron sik chuak puatin a thori ropa a khur ngota reilo te a chuna zal tarai raya chu poi pasal thanun rong chuan chu mai po chu du tok lovin alu chu han tanin ser mun tlang wal te tran khona lama chuan a han the pheilo maya ser mun tlang wal te le an lal sai kho ma te thin rim zia chu tu mai no sil than an ngai lo za chuan a chuan fiak thak mai chuan en khu pa kha karon chuak do ne me chelu tan tok chawa pasal tha mo ini le kanu khu milu itan aya rap thla khan ilu kha ka tan don khop tin pen chu a han tum lai tak chuan do nge nga o chuan poi ho chu boro a han ti thot mai chu poi tlang wal kol sen tak mai ta chuan lal in kianga ser mun tlang wal te chu ton tlang nge tumin anron bole ta si mai le ser mun tlang wal chor che berpon ka khotan le ka mangai te tan ti in tlom tum mi lo le tol tum bi khau lovin thi le ruam khata dam le tlang khata ti nun lu sei mi pa te thuro chu vuan nget tlatin an ral chem an choya an thisen luan ral thlengin an mangai te tan tol tum lo wal rual te sak ming chuan re ti ni anei to hau lovang le poi ho chuan tam e ma wangin ser mun tlang wal te chuan lo bengil ma se an tlu zoi chu ani ber mai lalin chunga poi ho chu an ron tlan lut le ta chuta dara le za chuana lal sai kho mate an han chele zet mai zong chu in be na chu arap thla nge mai mishing na tur tre vong thom te thir in khak ri chorkara mi pathin rim in show sa thom nen lalin chunga le a che vela chuan thom chuan re lama pan mol lo lal sai kho ma po re tang thei to lovin poi pasal tha ron lut chuan alu chu aron sat perlop mai le za chuan le dara ten lal tlu an mel zok chu an tan po poita poi ho chuan ron bole hukin an ron bo thu ta tok maya an chipa chuchorin ni kho helo chuan an let ve tareng mai ser mun tlang wal te chumi som thum vel bak dama handing thei anom to lo chung dinga tran la thei po chu an lal berin atluk san tak sia chuan ron thununin an ron hnung khir mol hloma lal tuala chun thing thit tir farin an kho phat san tu do nge nga an han mu chu an mel rum hlom kher mai
do nge nga hian heng poi te hi thurual puin an lal fanu chu poi lal fa pata na hlana tlangwal te ser mun ram chunga chet an samna na ilo pui phot chuan lo man thatak ka pe ang che tin ser muna hian ipa lala athu anga in chung ko thu hnuaya he khuwa hi a omang ti in an lo in rem siam wanga heng thil hi thleng ani ser mun tlangwal te mit menga chun zamna om hau lo tlangwal pakhat chuan chil han chak thotin kan thi don tho thoe khotlang tan kan ral don tho tho min phel ula zale za in han in beite ang u thina hi kan lau ther te hleinem poi mong kha kho in ngam mewe mo chu a han ti si mai chu a bekari soka athal top mai poi pasal tha en khu pa chu tlangwal charlian a chuan rum taka melin poya ka lau ther te lova che phuar hlom ku thak le mei che khoi chiata an lu lak zui chau kha em ni iti ngam a han ti le sal chu a kianga ding poi tlangwal chuan khoi le tumin akuta kan uai ti chuan chuala matang chuan silai ron puak durin chu tlangwal chu aleng lop mai le silai ron puak zoi in poi ho chu an thal phok hian ni ber mai chu ta oring zat mai chuan lam zo tlangwal te u tu ma zu asu lu sei khorun tu te hi zu atur an ni love aron ti lia mai chu poi pasal tha en khub le do nge nga chu an phu chiang kher mai en khu pa chuan anaw te churang taka in thiar filim turin thu a pe thak thaka do nge nga chu mel khuin eng wanga lam zo tlangwal rual te hi ron thleng thei nge an ni a han ti khura thu tam soi na huna om lo naw then khat te chu lam zo tlangwal te chuan an ron sa thu nok hian ni ber mai en khu pa chuan thing thunung chu phor chuakin charlama tlan chua pa chuan lal in chunga chuan a han vom kaya jing clifim chuan kar lova ron chem ka in lal in chu akang vung ta hlur mai le en khu pa te tlan chuan a lam po chu alo him reng lo mai le pasal tha rang chi nga te ho an ron ri hel mai box si nen oi ho chu an dar huka lam zo mi pa te chu ma chon reng an tum lo mani sahim na ngai tu in ramril lam hoin an ko chuak po chung po chuan tam tak chu lam zo tlangwal kut them thiam tak te chuan an lo thal top zel mai si a ser mun tlangwal an hnung khir te an han chua chuan poi ho chu zui an han tuma valu pa man ku nga chuan e khai su atoke tlan chia tha zui zel tum hi ami pa na lo e mai mi pa chu tol tum lo ve in ma chon nga ya ni e a han ti chuan ser mun tlangwal te po chuan valu pathu chu zomin an tum lui ta bik lova lalnu le lalpa ruang chulal tuala chuan han zalin khoyang e sai hi ti in anin zot sapa ma se tu mai na chan nan hre hau lo lam zo tlangwal te chuan an tlangwal ten an veng him ti thu an han sei chuan ser mun tlangwal te po chu an tho huaya tlangwal pakhat tlan liam ngalin sai te chu an ron chua pui thuaya sai ming lianin anu le pa ruang a han mu zat chu nu la tuai tir thin lung chu ana ti hai rual lovin amita ta mit tui lo luang chuak zoin kanu kapa intel lovin engtin nge in khomi pui te hi kain kolta kang le ron ti chuakin amita chuan mit tui chu adir zoya lal upamin sang thima chu val upa man ku nga chuan han ko thuain kapu ikuta lal fanulu sun chung chu khotlang ro rel in rel bol hi omsela keini khuate po lamkal in tirin nangni po daita ma himna zonga bibote zon chuale in kang bang te ha in ti tur in sem ula he khotlanga nge hian khuwa i handin le do nang umiang a hantia chuti lain pasal tha sang chinga chuan lamzo lama lamkal tur tirin tlangwal dang tamzok te po tho tur alo ko mu vezel boka lal upamin sang thima po in an khotlangwal te chu ti tur lo ko mu in an mani zona theu chung midam chuak te chuan tran kho in ma an lak tak sanga chuan khodai ta ma him na zonga bibo te lo lut le nen chu minute lai
nitlak ma chuan an in seng hoi kim deuh thuak man hiala mi ruang te chu phum fel thua in lal upamin tero rel na tur le mi puite zan ria mun tur po buk an lo sa zo man der hloma an pasal tha chon khaute lo ho in an khodin mun an hriat ve meu hun chuan engtin tak malak tu mangmo ti chu an in zole an soi ho ve me chu ani tareng mai sia charkoile tlangwal somni rual te po in ro thar rel ril rukin an kholam aron pan ve me ka ser mun khua atanga hlatak ni tolowa chuan ria mun sualin hun an mang ve me ka thamuanga chungkua an nui zana an chin na run in kang zo vek chu an ron mu ve huna meu chuan engtin tak an thin lung chuna angmo lam zo lam kal te po tuk chuan ei khama kal nal nalan ni boka chung tlangwal pahnih te chuan leng hon ar a han khuan meu chuan lam zo kot chua chu an chuang kai man reng to hiala khomuang lutuk lovin lal in an pan ngal thuaya lal inalu an dil nuwa an han lut an mel lal sai sang ale upa ten an han muzat chu an phok tlang nge mai le lal sai sang an thil om zia a han zo lam kal tlangwal ten thil ani dan an han soi meu chuan sai sang upa te le lal te chu an meng rum tal mai le lam zo lal ro pui midik te thawang hawa an ta na ding thin lal chuan ti hian thu aron soi chuak ta hlol maya khaile tlangau pa ka tlangwal te le pasal tha te han ko khom la ka pasal tha te le wal upa ten ka in chung ro rel min ron trom sela tlangwal te kho chua san mai turin lo in pe ro se a han ti chuan tlangau pa chuan man mo takin thler tina au turin atlan chuang ngal thuaya walu pa te le pasal tha ten lal in an ron moi tak pa ta chuan lal sai sang a chuan ser mun har san na to dan le lal nu pa an thi thu a han soi chuan sai sang a pasal tha te le an wal upa te chuan nuai lam mel ranin lu sei lal ro pui te nu pa herliam dan chuan an thin adi paran ti hai rual lovin an o an thian le khar thina lal sai sang an thu a soi zo chuan walu pa chal khu ma churon ding chuakin lalpa min lo hre thiam la ser mun lal te nu pa chu ka sunin ka ui hle mai ni e i thin rim na chu i tlangwal te hian kan lan chuatir don khope lu sei te kan in phat san ngai lo lalpa ser mun khua te kan chet pui zoa heng kudron thak tu te hi chang let ngal turin kan liam zui nga lange tlangwal som nga vel thok chuakila pasal thadang po in kalangai lo ve khua benglo chi zau zok ula tha in ka ria tin poi ho hian thuang tam taka in thena ko san san run hi an shat fo awangin phim khur masak kan lain ka ria a han ti chuan upa tele lal ngai po chuan dik ti in lu an lo buk chi ngat ngata walu pa vek chuan tlang au pa pathu atangin tlangwal pakhat zel han thlang chuak la mi som nga kal turin lo thlang chuak ang che rol thar te ero thlang lo la rol thar te zirtir na nei konga ngor le zualin ma kan labok turani ang a han ti chuan tlang au pa po lal tuala tlangwal te thlang chuak turin atek chuak le ta thuaya lam zo tlangwal te an han in thlan fel chuan wal upa ho chuan muang to lovin ser mun kholam pan chuan an liam zui ve ta vo ka sai ming liani po chuan an khua in tam tham ve tak dina an hlim na harun ni thin chutia meiwa pa han chang mai chu han thlir kual ruin akianga chuan thla tham hau lo tu a thian nu than kimile upamin apa ai o to po chu huding verengin sai chuan ni tlatur kol kila herliam ruai le tlang tin bom ro meijing chuai te chu han thlirin a kho har na lo thok chuan in sum na hun nei hau lovin ti hian aron ti chuak ta phong mai le ser tlang mual lian a ni me chun le zuwa kung puya tlia ke sai riang arang vain in rau tha ka au min sang si lo khonge ka chun le zuwa ti in ka va ye ti na mit tui sur zungin than ki mi o ma chuan bei thlopin a tap chuak ta hom mai le
upamin kumbi tam lal sai khoma sabeng me point soitura wana nem thiam harati thungang ni turani kun ngain ti hian aron tong chuak ve ta phom mai le ka thian imun ruak hi awahan zau tak em ifanuin lungai le khoharin insak ming alam hi engtin nge kei I thian lak lo tak hian kan hem thiam ta kang le in le na tang tal chuan min lo thlir ve ang cheu o a han ti chuak ve phong maya ser mun lal ro pui tak te nu pa chu a khomi te chuan ui takin mit tuinen an thaliama ser mun khu a chuan hlim mel reng mu tur om lo an tlang wala dam om chun te chuan phubala ngei tumru fan chungin hunan manga chuti lain an kho pasal tha te pani le an nau te pangaram chuakin kho chung an non dai lut ve an kho buai na to an han mu ve me chuan lal in tal a him be sein lal mual an ron pana lal in po a him lovani ti an han mu le me pui te ka atanga an lal nu pa in an nu nan lo thu an han shezet chu an thinarim nge mai ma selal upamin chuan dam thap chuan khaile in thinrim na chu handa bo riula kan pasal tha char ko ele anaw te lo thlen huna thu pui hla pui chu the kan tum don nia amma sabera chuan in le lo din le hi kan ti masak ber turani a hei lam zo wal rual te hi ahun taka lo thleng lo sela chuan lo chon tur mi pa fa in mukher to lo nge yang lam zo tlang wal te le an khotlang chuwa hian lom thu soi sen lo kan batani hi a han ti chuan pasal tha te pani le an naw te po chuan dikti in lu an lo bu kum ngau ngawa chumi zan chuan buaina ran pa nei lovin khuan wara chun lama chuan thei top chu in mun san sana nula tlangwal nala thei chin chuan in le lo din le na chu thokin a ha pon ha tlang kher mai ma se ha le chau soi theya moi re ngan ni si lo chun zam le zel tur